Tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu tlo tu le amu mangti Costa Rica rama Rawngbawlna Chanchin ani Rawngbawlna Chanchin kal to then khat mitlem te chawin an hriat a oma a then chu anu a hrila anu pui ero a hril fai veka a fanu pathum te chuan engma hriat an nei velo apa khan a thi ma in engma a hreman lo Rawngbawlna hi Costa Rica 7-day Adventist pastor ani a mi ten an rin lo a hlo awangin a hun kal to Chanchin hi soichua a hre thin ani Adventist mission chuan thonthungai nom tak tak Rawngbawlna Chanchin a tel tur Costa Rica ami ala khomna Rawngbawlna hian alo tran puya chuta tanga testimony ro pui tak tak a hriat nuwa Adventist missiona a Chanchin zong a hril ve ta ani chung Chanchin chuan anun atidang lama 7-day Adventist a in pek pha ta ani Rawngbawlna Seilenna Guatemala a sikul pani chau a oma sarkar sikul le Adventist sikul te anni apa chuan Rawngbawlna chu pol khatzir turin sarkar sikula ada a mase an zirtir tu chu kumtluanin a mulo an zirtir tu chuan training anei ni in an principal chuan asoya an principal chu homework peturin pol khatzir lai te ne na chuan a local thina mase chumikum chuan tu man lekha chiar dan turte chiar kopte spelling te an zirtir lo vanei thlak takin Rawngbawlna chuan chung chu kindergarten ani lain alo thiam vek to a chu wang chuan homework an pek te chu ati zo thei zela mase azir pui tam tak chuan pol khat an paltlang zo lo chumikum aral nu chuan apa chuan sarkar sikul chu aten hlua ti chuan afapa chu pol ni zir turin Adventist sikula ada a chuta tang chuan pathian chu aron bel tran ani zan an mutma in Rawngbawlna chu a khumbula thingthi in atong traya lalpa thuti tluk na tha siam turin min tran puyang che ti na tong traya ka chung tele abik takin kapa hi tran puyang che te in an chung kwa hi chung kore thei tak an ni a apa hi an ina tanga hlataka bas akhala Rawngbawlna na apa chu a muzau zau chau ani re thei hle ma se apa chuan afapa Adventist sikula akalna sen so chu apeve tranga Rawngbawlna chu zana atong traya apa hi hei aya zinga amu thei abei sei ani bas le kanu hi veng himla ti chuan kan mamo leina tur an thok chuak theiang ti in atong traya zan khat chu Rawngbawlna kumsom pakhat emo kumsom pani emo chau alani a atong traya ti chuan khuma chuan thimkara abana pharduaya amingna a thim ani awangin engma amu theilo thok le khata engno takmei chu alu chung zone ceiling atang chuan alo chuaka atong trai ma in current atimit veka eng chu electric bulb atanga eng anilo eng chuan a omna room chu a en chuak veka Rawngbawlna chuan a hlaulem lova a thlamuan pha ba ka a hadam pha bok chople chilin eng lo chuan atangin chuata mishing ni om tak eng tla tak hi aron tla tha a aban ake ataksa le alu chu Rawngbawlna chuan a mu a ma se amit abing anar akale thildang engma a mel mu tur a omlo alu chu thilnem le sur hian atom vela athil mu chu Rawngbawlna khumbula thingthria atong trana zona tak chuan a thingthria akut asuya ti chuan akuna Rawngbawlna chuan a enringa adota thillo thleng le tur chu angai changa atlang pui thu in Rawngbawlna tong trana chuan minute som vel a o a ma se tuna tong trana hi chu arei lo hle a he mi tong trana hi chu second som ruk atanga second som kwa vel chau ani athowa ti chuan akut pakhat chu Rawngbawlna lu chunga angata akut le lam chu a oma ada a Rawngbawlna thinlung chu lomna ina khata Isua munge ya ain ngai ani chumi chuan engma soi anei lo Rawngbawlna lu le a om ade nurei lo te ya chuan athowa eng omna lama chuan a chawa ceiling chu ala eng renga
ti chuan eng chu atopa pindan chu athim le tamu pa Erikson a chu thlamuan na le eng thol na in akhata thil tha chawin a omna pindan alwa ni in a hria amuhil ngal thuaya atu ka chuan Erikson a chuan athil ton chu anu a hrila tunma a in isua a hnai to jok ni in a in hria ani ma se chu chu atopna anilo thla enge mozat nuwa chuan Erikson a chuan cholni chungchang mumang aneya ano panlai tang to in Sunday ya in khom thin ania apa ti lomnan a chhun zom zela ma se Adventist sikula alu nuwa ero chuan sabat nia Adventist te biak ina a in khom thin ani amumanga chuan in khom lain apa loina biak ina chuan Erikson a chu adinga thok le khata biak in bang shrula mithiang lim te lim chu an che a an ban te a che a an ke te po a che a an nuya Erikson a hlau mel pu em mai chu biak in vela an kwala Erikson a chuan biak ina in khom te chu a mutheya ma se omdan phungpa ngai po in an omlo Erikson a chuan biak in kongkhara chuan eng no tak chu amule thut maya thlaenge mozat kalta a pindana eng a muang thokha ania Erikson a chu a thoveng huaya isua chu lo nain tranpuina a local mek ni in a hria ani Erikson a pindanami tong trai kha biak in kongkhar tanga eng lo chuana atanga lo lang hlol mai kha ania Erikson a chu akutin a choya biak in pona chuan ada ama ang bokin abante akete ataksa le alu amutheya ma se amel ero amutheilo chumi chu Erikson le biak in inkara chuan adinga engma soilo akujung tang chuan biak in lam chu akoka heta in khom to mi alo turin alu thingin Erikson a chu a hriatira atuka chuan Erikson a chuan amumang chu anu a hrila apa a hril chhon a hlo wangani apa in puithiam ni turin abei se awangin apa lo don sundan tur sok khok chu a hlawani mumanga nei atangin Erikson a chu Sunday ya in khom le ngai to lo isuan felna konga a hruai ni in a hria ti chuan isuan nungzui a thlangta ani apa Christmas le Easter huna chau biak ina in khom thin chuan a ko hran ngaya kirle turin atilo mumang anei kum khat nuwa chuan Erikson a chuan athin lung chu Krista ne na hlana baptisma chan chu atituta ani 7-day Adventist ko hran azom khan kumsom pathum chau alani a tuna chuan Erikson bala chu Costa Rica pastor ni in che chuak pol Rawngbawlna enkol tu ani Inter-American Division huam chunga Costa Rica le Guatemala a Rawngbawlna hian pathian in na satakin na athok ani ti hi a hunkal to cholni voisom pathum na a Highland na hian min hriat non tirmol ro se ti in Erikson a chuan thu atitluta ani pathian hian no pangte thlai te le voina cholni voisom pathum na tholomin ngong anei te thinlung chu pathianin alazong rengani ti hi mi ten hria se ti hi Erikson a hian adu ani Costa Rica a din munder thong taka om no pangte tan Rawngbawlna turin Center of Influence din na turin tholom then khat hi man ani don cholni voisom pathumna project dang chu Colombia a no pang din munder thong taka om mek te tan Center of Influence pani sak Mexico rama mipui van tlang chunglam te nen thlen theina tur Center of Influence pani din le Dominica rama elementary school lian tak din te anni voina tholom phal taka in tho awangin kan lome khati zong kha tun tuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani